Thank you, thank you. Kan ṭan dawn ang a, hei vawinia hian kan fapa Benjamin Lalransanga Ralte lehkhabu sawisel tur darmi lehkhabu tlangzarh turin Hei an chhungkaw bik ten Ate leh Eli ten Bena hovin an thiam tawkin program an huam hman a, Whitney-ah hian an ning min ko khawm a ni a, kha program seat a kan hmuh ang khan kal kan tum ang a, a hmunah hian seminar hall PMC a ni a, hruaitu-ah Lalrohlua, Hunserah, Aw, kha upa te ka rawn dah a, tiang khan ti mai a tha awm e. Upa Lalrammuan a zadeng book preview ah hian Pi Lalzui Mawi tlau a ni hi Synod Higher Secondary a lecturer hna thawk mek a ni a, a ni hi MA a nih piah lamah Pathian thuah pawh BD zo mi chhuanawm tak a ni. A ni hi a rawn dah chhan pawh Ben a sulaia A kal laiin ani hian engkim a lo furpui a, lo puipui a, chu ti avang chuan an chhungkaw thinlungah hian lian em em a, Wayne-ah hian ani book preview min neihsak dawn a ni. Thusawi Ben Ramte a niang a, lehkhabu release hi Upa Lalrammawia Ngente a ni hi Johnson College-a thawk a ni a. Ani hi Belan lehkhabu class 2 a kal lai khan lehkhabu pakhat kha an ziak ve tho mai a, an an release a, Pu Rammawia te kan hria a, lehkha ziak mi te literature lampanga mipui mi te an ni a, Ben a hriat ngai lo hi pawh hian nasa takin a pui a, a lehkhabu en tur chungchangah te chutianga inhre ngai miah lo, amah naupang te ina lehkhabu an buatsaih theih a kha a rilru a khawih viau a ni ang e. Chungtiang atang chuan inpe chho an ni a, ani hian lehkhabu release na leh thu tawi a duh zawng suihna hun a hmang dawn bawk a ni. Tin, lawmtu suihna hi Benapa Pu Laltanpuia hnen atangin lawmtu suihna a awm ang a, hun kan hman thiam dan a zirin a kar lak lohah hian Eng emaw a lo kal khawm te atanga thukam nih khat sawi duh kan awm chuan a leng tur a ngai ta bawk ila, a bik takin hei kan pu Pu Sidin Thanga ani hi Salon vengah chuan kan family ah ani hi inpui ber a ni a, kan hriat angin a literature lampang a tui a, he lampanga sulhnu nei tha te a ni a, ani pawh kan han hrilh lawk ni sela. A kam nih khat thui duah lovin a rilru a awm te a suihna hun a awm tur a ngai ila, inei mi dang te pawh mi hrang hrang kan awm a, hei kan u chhuah lova te kan rin tluang te pawh engemaw in kan rin lo sela, engemaw in awm chuan i leh then leh rual Salon veng chhung atang pawn an mi sawm ang che kan mi engemaw zat in lo kal a, in hmela thian te leh amah duhsaktu rawih rawih te leh kan family hmun hrang hrang a lo kal te Vengniah hian chhungkuain kan lo lawm chauh a, kan lo dawngsawm chauh a, he hun hlu tak min lo hmansak min lo hmanpui naah lawmthu kan rawn sawi hmasa a ni. Lehkhabain kan hre tho ang a, Bela te chhungkua bik chauh hi a inhmelhriat tir ta ila, a pa Laltanpuia Atea kan hre ding teh se. A lo awm e. A thiannu a nupui Pi Elizabeth Lalrenthangi Eli. Ani hi Industry Department-ah Joint Director-i a thawk mek a, Pu Laltanpuia RT-a pawh kha Industry Department-ah LDC-in an nupain an awm mek a ni. Chuan Melapa unaute chauh leh an kawppuite hi pui duah lovin an intir ang e. Belate a Belapa Pu Laltanpuite unau zinga upa ber Pi Lalhlupuii kan Pu Lalhlupuii a ding thei se. A hnung a hnung a hnung a ding thei se. A ni a, a pasal hian min boral san tawh a ni. Chumi nau chu. Kan nu hi Lalai a ni. Chuan Laltanpuii an ding tawh a, chumi partner pui chiah chu kei hi ka ni a, ka kan nu Lalmalsawmi an ding ve tawh se le. Chim kha midang te pawhin intir awm tak tak an awm a, i lu a tawh loh mai ang kan hmang rei tuk palh ang e. Vawinia hun siam hmang pui hmansak tur hian Upa Lalrammuana Sadeng a ni hi khua hian a ngam ber kan upa zingah pawh naupang ber junior ber a nia. Duh duh a lo kal theih leh a tir ta chu ni chiah lem lo va, a ram tlak ber te pawh nia e. Chumi tur chuan a mi hi a sawm a, he tunah hun serh min hmansak turin Upa Lalrammuana Zadeng i lo sawm ang. A hunah ka rawn thleng hman lo va, hei program siam hi ka lo en chiang lo te pawh a nia. Hrangvana College ka rilru a awm a, ka han thleng chho a tichuan room hrang hrang ka han zawm chiang hnu a, ka hmu zo bawk si lo va, chuan a tawp a tawp a khua te a kan phone a, heti lai a nih thu a kan han hre chawp chilh leh a, hmanhmawh lutukin ka nuam ta a thla a. Pathian zarah traffic vawi ni ah lo zam lo hlauh a, chung evah chuan ka tlai a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, thupa kan chawi a ni. Hei Benjamin Laltlansanga program sheet ah hian Ben a rau te tiin a inziak a, keini ho hi chuan Ben-a tiin kan ko mai a, an chhungkua hi heti laiah sawn vengah inhnaih takin kan khawsa ho va. An chhungkua hi Kohhran leh khawtlang tan mi harsa te tan hian malsawmna hmel a ni mahsela nu leh pa te thu awiin mi pakhat mi chauh a nin an chhung thu lungngaithla ang u. Thufing te bung thum chang khatna atang hian chang riat thleng ka fapa ka dan chu theihnghilh suh la. I thinlungin ka thupekte chu zawm reng zawk rawh se. Damni leh kumte thlamuanna te a pek belh chah dawn che nia. Khawngaihna leh thutak chuan hnuchhawn che suh se. I nghawngah zen tlat la, i thinlung phekah ziak rawh. Tichuan, Pathian leh mihring mithmuhah duhsakna leh hmingthatna i hlawh dawn nia. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu a pawh duh zel ang che. Lalpan a thu kan chhiar te kan zat nan mal in sawm sak rawh se. Pathian mah tawngtaiin i lo thlir u. Lalpa ka Pathian min hmangaihtu, mihring te nangin min hmangaih a, leilung pian hma ta tawh I ropuina tawngpuitu atan nangin min lo ruat lawk a. Chutiang chuan i thu awi a, nangmah thurualpuitu apiang che chu i chawimawi thin a ni. Hei vawinia hian kan nau Benjamin Lalthansanga pawh kum lamah naupang te ni mah sela, a hnenah nang nungin i inpuang a, I thu anga awm duh mi a ni a, tun hunah hian hun puma i rawngbâwl tur pawhin a inbuatsaih mek a ni tih kan hria. A chungai thatna zawng zawng avangin kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. A hun lo kal zel turah pawh Lalpa i thatna in um zui zel ang che. Kaihruaitu tha tak nu leh pa te, unau te, chhungte leh thenrual tha thu pek avang pawhin lawmthu kan rawn sawi nawn leh bawk a ni. Hei vawinia kan program te a hlawhtlin theihna turin i hnenah kan rawn hlan thin a. Vawinia kan in min awmpui a, a hlawhtlinna min hmuh tir avangin kan lawm a, lawmthu kan rawn sawi nawn leh a ni. Kan hun hman tur zawng zawng te kutah kan rawn hlan a, chanvo neitute nangin awmpui la, tluang taka kan hun te kan hman theihna turin i khawngaihna kan rawn dil a ni. Engkim i ropui nan ni se, kan Lalpa Isua Krista hming lawmthu sawiin kan dil a che. Amen. Tunah chuan book review-na min neihsak turin Miss Zuitei Lalzuimawi tla a zui dan ang khan Synod Higher Secondary School-a lecturer ta thawk mek a ni. Himsawn veng a awm a ni a, tunah a ni himsawn. Hrilhven leh Vuina leh Hmuhnang Sarhna lo kal zawng zawng te a hmasa. Hmasain Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a, hi vawiin program pawimawh deuh mai ah hei chanvo ropui em em ka phu loh kan chang a, i ka lawm a, chutih rual chuan ka huphurh em em a ni. I hei lehkhabu ziaktu Bena hianin a preview te rawn tih na a ti a, chuan thiam tak tak te an tam a, i an tam si a, i a ti thang deuh deuh te, tha deuh deuh te ka ti a, nia ka mei tam te chu ka ti a, e mahse hei ka chungah i a tla tak tho a, i ka lawm em em a ni. Chuan amaherawhchu amah hianin min ngaihtuah leh deuh si niin ka hria a, Nizanah khanin niminah khan min rawn call a, i tih dan tur te ka hre duh a rawn ti a, chuan min tih chhin tir vel a ni. Chutiang vel chu nia chuanin a duh zawng leh duh lo zawng te pawh kha enge niang kan han hre deuh hlek a, amaherawh chu i chhiar hei ka i chhu chhuak vek alaw a tia, i type chhuak vek min tia aw ka tia, i rawn chhiar ringawt a nge a boring dawn a nia te tia tiang vel te khanin min rawn hlawk hlawk deuh hlek a, amaherawh chu ka lo chhiar deuh hlek a nih pawhin hun a rei lohna tan ah khan kan ti deuh hlek a, chhan chu chhiar loh chuanin ka inbuatsaih Enge ka ziak ve deuh nual sia, ka vawi khat tihna a ni bawk nen ka thiam ang angin ka rawn ti deuh pawr pawr mai dawn a ni. Hei Swiss-Latu tarmit ziaktu hi kan hriat angin Abenaral te Benjamin Laltlansanga a ni a, Pu Laltlanpuia leh Pi Elizabeth-a Remthangi te fapa zawk niin tunah hianin Machhunga University College ah hian BSc Physics Sixth-sem a zir mek a. I he lehkhabu hi a tih chhuah pahnihna a ni tawh nghe nghe a hmasa ah khanin a awmzia lo china kan ngaihthlak ang khan a awmzia lo i a ti chhuak a ni. E chu chu e hei pawh hi heng hi ka sawi dawn a ka tia chuti nih chuan hei a a bu te pawh hi e han ti lang hrim hrim rawh min ti a ni. Aw ka rawn ti lang hrim hrim bawk a, hemi hi 2022 khanin e a ti chhuak tawh a, amaherawhchu hei hi A man chhiar a ni lo a, thal tur a tih a nih loh avangin a copy pawh an ti tam vak lo a, amaherawh chu a dawng pha ah te tih pawh ka chang a, ka lawm em em a ni. A man hna a hemi pawh hi chuanin kum rei lo te an liam a, tichuan vawiinah hian hei sawiseltu tarmit tih lehkhabu te an ti chhuak leh dawn tawh a ni a, ropui tak zet zet a kum 20 a niin lehkhabu pahnih a ti chhuak der dawn a nih chu. Tichuanin he sawiseltu tarmit tih hi a hmu hming atang ringawt pawh hianin chhiar kha a chak awm a, tunlaiah social media ah te kan hria a, sawiselna hi a tam em em mai ni. Engkim post maiah pawh hianin sawiselna a tam a, chung karah chuanin sawiseltu tarmit a la rawn ti a, engte hi nge a rawn sawisel dawn tih te kha chhiar a chak awm nghal hle a ni a bu hming atang hian. Tin a kawng hi ama duh dan taka a design a ni a, a duh ang tak chuan a chhuak lo deuh mai thei a, mahse ama idea a khatianga han siam chhuah kha a ni a, a lehkhabu hming nen pawh a inhmeh em em a ni. Lois Witt-in an chhu a, a bu kawng hnung lamah hianin hei vawiina lehkhabu release tu tur Pu Lalrammawi Ngente hianin lehkhabu chungchang hi tawi fel funkim siin a ziak bawk a, tichuanin, A lehkhabu hemiah hianin phek 220 a awm a, cheng 200 a hralh tur a ni a, vawiin lamah te hianin a tlawm deuh dawn em tih kha chu nakin anmahni an la rawn sawi tur a ngai ta ila. Tichuanin phek 220 kha cheng zahnihin kan lei thei dawn a, a man a man hle in ka hria a, phek khat kha cheng khat aiin a tlawm deuh hlek a nih chu. Chu chu a man chungchang a lo ni ta se. Khami bak ah khanin kan chhiar hlu ka ti em em mai chu hemi bak ah khan a thu hi a ropui lutuk a, a thu a hlu lutuk a, chuvang chuan ka rilruah phei chuanin a chhung ah hianin kha pawisa a lei phak loh maw pawisa in a man loh rangkachak te lunghlu te ai hlu thu ropui kha awmin ka hria a, chuvang chuanin he lehkhabu hi kawng tin rengah a man a man tak zet zet a ni. Chuan tunah hianin copy pathum chhut a ni rih a ni. Lehkhabu hi then ni-ah then a ni a, ih a ziaktu hianin thahnem a ngai em em mai a, ziaktu thu hmaah pawh khanin chhiar dan tur te a rawn ziak nghal vek mai a. I thenkhatnaah hianin thuhlawm thupui pariat a awm a. Chu chu ama sawi danin a indawt a chhiar tur a ni maw? A hmasa ber chhiar loh chuan a hnung ami kha chhiar awi lo tih khanin a rawn sawi nghal a ni. Tah chuan zum thu taka chhiar loh tur, Bible keu pah a dawhkan a chhiar tur te a rawn ti bawk a, a strict khawp mai. Chuvang chuanin lehkhabu hi kan lei nih chuan a thuma kan chhiar ve ngei a, kha a duh dan anga kan chhiar te pawh a tha awm e. Tichuanin Pathian thu tih hi thenkhatna a thu a ta a ni a, rinna chungchang te fiah deuhin a sawi a, tin hei tunlaiah apologetics te kan buaipui a tha lai rinna kawnga eng nge niang thahnem ngai tak tak te chuan he chung ang Pathian rinna rintlak zia te a rawn sawi a, tin fapa chungchang te, thlarau thianghlim chungchang te a rawn sawi a, inkungkaih dan te chiang deuhin a rawn sawi a ni. Hei kan Kristian theology te kan doctrine hnuk te kha a rawn sawi thei em em mai a, hei rawn len ve zeuh chang a ni, chungah chuan thil hi fiah deuh mai hian ka sawi thin a ni, chu chu a va han fiah ta teh awm hi ka ti thin a, eh a tui thei lutuk a, eh ka eirawngbawl thingpui ka dum pawn thingpui dumna bulah a rawn ding a, Pathian thu rawn sawi char char a, eh ka sil leh a rawn ding a, a rawn sawi leh char char bawk a, bedroom a kha luh pawn a rawn lut lo chauh a, bedroom kawngkhar bul atang khan a rawn tih tih thin a ni, khatiang khan hi a ngaihnawm thei a. Leh amah chung chu chung a sawi te chu ti hian a huat awm ta hi lawm ka ti em em mai a, a sawi fiah thin a ni. Tichuan thupui hming hei thlarau sek a han tih te, kuhvara pahnih te kha a han ti ringawt teh nge nia maw tih kha i ho hmel ang reng tak khan a lang a, amaherawh chu chhiar a chak awm a, amaherawh chu ringtu nun leh than zelna kawng tha tak te a lo ni si a. Nichina kan sawi ang khanin hei thu kha pangngai ang tak a lang si ah khan a chhungah khanin Ro tha deuh mai kha a inphung ru zel mai a ni. Chu Thlarau Thianghlim chungchang kan tih te pawh Thlarau Thianghlim rawn ti nghal lo khanin van thli te an ti a, khang khan hei ngaihno a bei em em mai ni a thupui ho te pawh hian. Tichuanin he khatia ang khanin a ngaihnawm em em a, ama kun hriat atang tein a ziak a, chuvang chuan a man hla tak zet a. Tin then hnihna ah hianin thuhlawm 11 thupui 11 a awm a ni. Hei lai hlawma hi a hming kut chhan ber pawh a ni awm e. Hmangaihna avanga sawiselna a ti a, then hnihna ah hianin sawiseltu hianin a tarmit a nuah tan a ni. Chutiang chuanin helai hlawm pawh hi chhiar dan tur kha an ziak a, tah chuan zum zum tha taka chhiar loh tur. Chhiar zawng hma a ngaihdan siam zung zung loh tur te ti bawk a nih chu. Hei a sawi sel vek nghal dawn emaw tih laiah khanin ngaihdan in lo siam nghal a nge tiin warning min pe a nih chu. Tah chuan a sawi ang hianin hei thupui pakhat ah phei chuan eng emaw laia video rawn viral then chuan kan lo hmu tawh hlawm in ka ring a, kan lo hmu deuh vek tawh maithei a. Khangah khanin dar rikna chung chau zel a, kal tura pute hian min tihna kha khalaia kha a rawn sawi a, heti hian a rawn ti a ni. Dar rikna ah zel maw pute te a rawn tih te kha hei a rawn hnial viau dawn nih khan a lang a ni. Hei amaherawh chu kan han chhiar a, hei khatiang em em kha a lo ni lo a, hei amaherawh chu. Mathai bunga chang 70 a Lal Isua'n a rawn sawi a kha helaiah kan chhiar hian ka rilru a lo awm a, chutah chuanin dan thu emaw, zawlei thu emaw ti boral tura lo kal ka ni lo a, ti famkim tura lo kal ka ni zawk a rawn ti a kha, khalai nen khan a inmil hle in ka hria a, helai hian Lari ringawt rawn sawi sel tur ni loin a ti famkim turin lehkhabu ziak pawh hian a rawn ziak niin ka hria a, he ka rilruah hian an lo awm chhunzawm a. Ih, Dari, hetiang deuh hian kan lo interpret sak a nih chu. Dari, sawisel tura rawn sawi ka ni lo a, rimawi leh zual rawn hriat tir tur cheu a ziak ka ni, ti ve ta se chutiang deuh chu niin ka hria a. Chuvang chuan helaiah pawh hian rimawi leh zual, a famkim leh zual zawk a kha em in hriat tir a, khatiang khanin sawi tur a tam hle a ni. Tin, amah in a sawi ang hianin hmangaihna avanga sawiselna a tih hi a dik em em mai a ni. Hmangaihna avanga min sawisel hi chuanin A kha deuh mahse a thum chin te hi a lawm ve leh thin a, e tin constructive criticism te pawh e a tih theih awm e, a tha zawngin enge a dik lo ringawt sawi lovin enge niang a tha zawk tur a kha kha tih pawh hmuh a, e chuti ang chuan in kawng dik leh tha zawk nih a hriat a kha a rawn sawi zel mai a, e Pathian tana e a thahnem ngaihna hi e a ropui tak zet zet a, e Johana hmung 18 chang 37 ah khanin. Lali chuan thutak hriat hi ka pian chhan leh khawvel a ka rawn kal chhan a ni a tih ang deuh khan he lehkhabu hianin thu hlimawm leh kum nuam hahdam thlak ringawt ni lovin hei thutak Pathian thutak kha min hriat tir a tum tak zet a, eh a thutak zet zet a ni. Tin thenthumna ah hianin hei hi chu chhiar dan a phal zau deuh tawh a ni. Tlai chuan duh deuh chhiar hmasak awi a rawn ti tawh a, chuvang chuan ngaihnawm hmel kan tih laiah pawh kha eh a chhiar hmasak thei tawh a nih chu. He thupui pasarih awma vawmkhawm a ti a, thu chi hrang hrang Bible chhung thu a mite leh a tawn hriat atang te in a ziak a, Fianrial project thla khat chhunga a nei a ziah chhuah te rawn dah bawk a, vawi te tein. Heng te pawh hi chhiartute tana hlawkpui em em tur manhla em em a ni bawk a ni. Tin thenlihna hi EU section a ni a, hei pawh hianin hei pawh hi chhiar dan dik loh tur a awm lo a, duh duh chhiar tur a ni a ti a, personal evangelism neih dan tur te pawh chip chiar tak hian a sawi a. Chu bakah chuanin hemi thenlihna hian homework min pe bawk a, exercise eng emaw zat a dah a ni. Hei hi tih ngei pawh kan lo lei chuanin kan lo chhiar chuan tum ila thlawk e. Amaherawhchu kan lo tih loh pawhin min hrem tur ah ngai lo ila, leh amaherawhchu ka ngaihtuah a, a ngam tlak zawk deuh te chu khami homework kha i ti em tiin min zawt sek sek dawn, min zawt sek sek dawn hian ka hria a, leh chuvang chuanin lehkha ka zawh sek sek te pawh kha lo inring deuh ila tha awm e. I lo pian chhuah dan te sawi a, i a bengvar thlak tak zet zet a, enge a resource tur tak zet a ni heti lai teng te pawh hi. Amaherawh chu tlem leh footnote han siam lo khanin a thu lak chhuah a ziahna bulah hianin hei thu lak chhuah a ziak a, a ziahna bulah khanin a lehkhabu rawna kha bracket in a rawn tah leh mai a ni. Kha kha lehlamah chuan hei ka awlsam hle mai helai thu hi han ti a, enge nia a phek hnung lampang te, a tawp lampang te, hnuai lam te ngai lo a bula lo dah kha a awlsam ang reng phian mai a. Tin, chu bakah chuan lehkhabu dang ang lo takin thupui pakhatah chuanin hei kan lehkhabu rawn te reng reng chu a hnung lamah kan dah deuh ngei ngei a, amaherawh chu hei lehkhabu ziaktu erawh hi chuanin thupui pakhatah phei chuan a hma lamah khan a rawn dah tlat mai a ni. Amaherawh chu hemi a hmanna erawh chuanin bibliography kan tih lehkhabu rawn te ziah dan phung pangngai ve deuh hlek te researchers te leh writers ten an tih dan thin hi a awm a, khami kha a rawn zoom tha em em a. Chutih rual erawh chuanin lehkha nakinah han suggest aw chumi bakah chuan EU leh UESI ziahna ah hianin book reference hran a dah leh bawk a, mahse khami ah kha chuanin chung khatiang research scholar te leh writer te an tih dan ang kha pangngai ah kha khami format ah kha a rawn zui hran lo a, pangngai khan a rawn ti leh bawk a ni. Tichuanin hei hi Kan sawi tak ang khanin a awlsam ang reng phian a kan tih kha han en ve mai a ti kha. Chutih rual erawh chuanin lehkhabu dang a ziah leh hunah lehkhabu rawn a neih leh chuan in ang tlang deuhin ziah thei ta sela tih kha kan rawn duh a. Hei kan sawi tak ang khan researchers te leh writers te ziah dan a format pangngai kha han zui ve thei ta se a duhawm awm ang e aw tih kha kan rawn sawi tel duh a. Pawimawh ber chu ni chuang lo nain hengah hianin Duhsakna te, thahnem ngaihna, tarmit te kha kan buai ve vak a nih chu. Tichuanin typing mistake te, spelling mistake hmuh tur te kha a awm ve leh zeuh zeuh a, mahse ih a chhiar dik theih tho a ni. Ih a thawmzia bo chuang lo a, han ngaihmawh tham em em chu a ni chuang lo a, amaherawh chu he sawiseltu tarmit lehkha pawh hi enremna tarmit buai chungin a then lai chu kan lo en ve vak a ngai tel bawk a nih chu. Chuanin. Lehkhabu ziaktu hianin uar deuh mai a nei a, helaiah hi ih hmun khatna te hmun hnihna then khat then hnih then thum te kan chhiar khanin a thu ngaiah kha ka hmu ta a, ei hei chu chhiar ngai nih hi a uar hle mai ka ti a, ka en let leh a, a hma tikhan kan chhiar phei ta zel a, chu chu. A uar em em mai a chu Cross thleng si lovin Calvary tlang leh a chheh velah kan buai ti laia kha khati laia kha uar khawp mai a, he thu hi thupui hran paruk chhungah hian a ziak lang vek mai ni. Chuvang chuanin kan chhiar a khan duh tak e aw ka ti a, amaherawh chu hei hianin Pathian thu tak buaipui si lova a chheh vela kan buai hi a vei zia a ti lang chiang em em a ni. He lai hi a ropui tak zet zet a, Calvary tlang Cross thleng si lova Calvary tlang leh a chheh velah kan buai kha Kristian kan ni si a, mahse, a hnung zuitu nun tak tak a te, amah thleng pha si lo a kan nunna te kha lehkhabu ziaktu hian a bei em em a ni. He chutiang a chu a ni a, helai han uar nasa ta pawh hi. Tin, hei bakah hian a uar em em mai chu fianrial hun hi a ngai pawimawh tak zet a, hei phei chu ka chhiar seng lo a ni, ka chhiar let leh dawn khan ka chhiar vek tawh lo a. Huhova Pathian kan biakna bakah mahnia Pathian pawlna tak tak kan neih tur zia hi a sawi uar em em a. Hei pawh hi a khar tawkin a sawi deuh reng mai a, ih Bible a ngai pawimawh a, Bible study a uar zel te pawh kan hria a, tin mi testimony ringawtah innghat lovin Bible zawka innghat turin min chah mawlh mawlh mai a ni. Tin, he lehkhabu hlut leh em em na chu lam thinin a rawn sawi zel thenkhatah chuanin lam thinin Lam ringawt a tawk zo lo zia te, lam phenah khanin thil kan nun a fel lo leh chawp tak tak awm te kha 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 a rawn sawi chhuak a ni. Tichuan thusawi thin hianin thusawi a pawimawh ber. chhuak a. Tin, KTP member tangkai takin KTP a duh khawp lohna pe hel awm miah lovin a rawn sawi leh miah mai bawk a ni. Tin, ama mimal nun bawlhhlawh leh tlawmkai lo a nihna te pawh zep awm lovin a rawn sawi mai a, hei lai chan chhiar phei chuan enge niang aw ka tia, ei chhungte pawh chhungte pawn an la hriat loh ka sawi a tul te kha a rawn tia, chuan police ho in kawngkhar bulah min lo chang em lawm chu maw tih te kha an ziak vel a, enge niang aw ka tia thaw dep dep khan kan chhiar a ni, a next sentence a kha khatiang khanin enge niang chhiar. Chak awm si, khati ah khanin chhiar loh phal si loh, hriat chak awm si khanin hlauthawng si khan a chhiartute rilru han lak ang pawh a thiam em em a ni. Chuan kan han sawi tak ang khanin ih a ziaktu hian pawn lam atang ni lo, ama nihna leh awmna, ama nun atangin heng thu hriam leh kha deuh deuh te hi a rawn sawi a, eh a rah erawh chu a tlum viau ka ring thung a ni. Tin, amah hi theologian pawh la ni si lo hianin hei tawng bul atang te in thuril tak tak te a rawn la chhuak a, fiah deuh maiin hei logos chungchang te, thlarau thianghlim chungchang te khang te kha a rawn sawi chhuak a, a thuziah dang te pawhin behchhan mumal deuh Bible bakah lehkhabu belhchian dawl tak tak a nei hlawm a, chuvang chuanin he lehkhabu hi a theu lem lo a, a ropui tak zet zet a, kan hlawkpui em em tur a ni a, hetiang lehkhabu chhiar tur kan nei hi kan vah nei tak zet zet a ni. Ani hianin ka tia ka ngaihtuah a, ani chuan a vei kha a sawi a, a sawi kha a sawi a duh tawk lovin a nunpui a, chu mai chu la duh tawk lovin a bu in a ti chhuak thin pawh a ti chhuak a ni. Khalaiah kha chuvang chuan helai hi a ropui em em mai a. Tin, chhungte nu leh pa ten an support na zawng zawng te pawh a ropui tak zet zet in ka hria a, hei tih ve tur a ni tih ringawt ah hian a then hi chu eh kan ral mai a, ani erawh chuan a vei te ngawihpui lo a, a vei te kha a up bet lo a tikhan midang te tan ah malsawm thei turin hetiang hian an inbuatsaih chho zel a ni. Eh sawi tur a tam a, a tuiawm tak zet zet a, eh ka duh tawk dawn tawh mai ang a, eh he lehkhabu hi tih tak zet a chhiartu apiang hianin Hlawkna an nei ngei ang tih hi eng nge zawn nei chu ni chiah lo mah ila huai takin ka sawi ngam a ni, ka lawm e. Mistri te in kan lawm hle mai, a lehkhabu a lo chip nasa hle mai tih kha hriat a, a chapter hrang hrang, a bu hrang hrang te thu kal dan te a bul a chhiar chiah lo mai la, ka lei a chak awm hle mai, chhiar a chak awm hle mai. A rawn tho chhuak tha hle mai, a chungah lawm thu kan sawi a ni. Ka tunah chuan thusawi turin amah hmel a ral te kan sawm ang a, ani chu a rawn tum leh bur bur mai ang, kan sawm ang e. Zavai te chhung Islam hi chhei ka buk a che va, chhei tak ang khan kei chu mi ti hmawng zek zek chi ka ni lo va, dinglama thu te ho hi chu tlem a, kohhran upa an bula upa chuang chin Kan ni hlawm a, aw chu ka lo sawi ang tak a nih chuan i lo ngaithla zung zung mai dawn nia. Umm a hmasa in hei Bible in hi ka rawn inchhawp a, kum a lo ti viau mai thei a, amaherawh chu khimi hei helai hi a lehkhabu pawh a awm a, hemi zawng zawng inhmana thu a ni si a, chuvang chuan Bible ka rawn chhiar a ngai a, khi thu sawisel tu tar min a rawn sawisel tur pawh he thu hian a rawn sawi thei dawn a, Bible chang chhiar tur te he thu thianghlim chhiarin mi ngaithla ang. Johana bung 12 chang 26. Chang 26 thu te hi kan han chhiar ang e. Tu pawhin ka rawng a bawl chuan mi zui rawh se, kawmna ka rawng bawltu pawh a awm ang. Tu pawhin ka rawng a bawl chuan ani chu pa in a chawi mawi ang. Tu pawhin ka rawng a bawl chuan mi zui rawh se. Lalpan thu a chhiar te kan zat tan man mi sawmsak rawh se. Aw hmasa in hei Pathian chungah lawmthu sawi duh tak mek meuh a, i tunah kum 20 kan an ti ve chauh a, Pathian zarah leh kum khat in an an zo ve thei a. I tawng chhapho thu la ni lo se thenkhat hi chuan nu leh pa te bulah aw Ate chu fapa i nei van leh mang e, Eli chu fapa i nei vang e, in nei van leh mang e ti thin a ni. Nimahsela ka sawi duh chu nu leh pa ka nei van ni zawk a ni. Nu leh pa Pathian hma kun thin. Ka naupan lai tang pawha zing ka tho zing ka tho a ka thil hmuh hmasak hi chu ka pa Pathian hma tawng trai thin hi nia. Zanah min awi mutu thin thawm chu ka nu leh pa te tawng trai thawm hi ni thin a ni. Nu leh pa ka vah nei zel vawi nih nge han puan ve hmasak ka duh a. Nu leh pa chhungkua Pathian hma kun thin mai hi lo pawimawh chhung inkhawm te pawhin ka ngaih pawimawh thar ka ngai pawimawh thar leh tih ka insawi hmasa duh a ni. Le a hmasa berah chuan vawi ni ka thu rawn sawi turin then thumin ka then a. Book cover leh thupui in kung theihna pahnihna chuan engvangin nge he lehkhabu hi ka ziah chuan a thupna chuan he lehkhabu in a thil tu a lehkhabu a lehkhabu thupui khi a lehkhabu. Kawl khian sawi feh nghal a, tarmit pakhat a lo lang luau mai a khi. Bible, khilai lehkhabu khi Bible a ni a, Bible chungah khian tarmit a awm a, chu chuan a entir chu kan thil sawiselna zawng zawng tan chu chu Bible hi a ni. Bible hi standard ah kan hmang a, tehfungah kan hmang a, chu Bible standard chu Bible tehfung chuan khawvel kan thlir dawn, eng pawl inkaihhruaina leh mimal ngaihdan a innghat dawn lo va. Hei, thiante bulah ten ka sawi thin a, John Calvin-a te, Martin Luther-a te thisen hi keimah hian a lawm a, Bible hi Pathianin puan a vawr tawp a ni. Sola Scriptura ti chungin he lehkhabu hi chu kal dawn a ni. Chuvang chuan Bible hi kan tan chhan a ni dawn a, Bible-in khawvel kan thlir dawn a ni. Tichuan khi a hnung lamah khian fiah lo deuhin lehkhabu dang te khi kan hmu thei ang a, khimi hian entir chu finna. Kan thil sawisel tur te kha finna kan hmang tangkai ve dawn a, tikawh pawl a ruih mai. Sawikhawm leh Petunia ho tikawh te thil tih bung sawpa pawh khan tikawh pawl a hnial dawn te pawh khan finna kha hmang ve a. Vawinia pawh hian kut ding lamah Bible ti chungin kut lehlamah GK te kan tih ve ngai ang a, kut ding lamah Bible ti chungin kut lehlamah Physics kan tih ve te ngai ang a, Physics tir lai kan in angin kut ding lamah Bible ti chungin kut vehlamah chuan Philosophy kan tih chang te pawh a lo awm ve dawn a, finna hmangin. Kan thlir ho dawn a ni. Chu chu a lehkhabu leh a thupui in kuk reng a ni. Pahnihna chuan he lehkhabu hi engvanga ziak nge ka ni? Thenli a inthena mi zirtir khan chiang deuhin a rawn ziak a, a thupui in then dan then dan te kha chu ka sawi tawh dawn lo. Mahse he lehkhabu hi engvanga rawn piang chhuak nge? Thenkhatnaah hian thlarau chik tih te thupui a mak sak dawn a ni, ka pa a ni miau a, kuvarah pahnih te kha a tih te kha a ni dawn a. A bul rawn inṭanna chu ka pa ni miau a, chu chu rinna chanchin, thlarau thlarau sik chu chu pianpharna chungchang, kuk kuhvarah pahnih te kha chu chu simna chungchang, mahni inhlohna chu chu chawimawina chungchang te khan a rawn ni dawn a. Heng te hi lehkhabu a ziah tum a ziak ka ni lo va, mi ten ka chan ang te, ka thil hriat ang te an hre ve lo va mah tih hlauin thu ka ziak a. Tichuan le, nikum January thla ah khan Hyderabad ah National National Students Consultation Programme hmangin kan han kal ve a, hei Brother Bruce kan tia saw laia ah mi pawh saw US a Mizoram aiawhin kan zuk kal ve a, Mizoram atang pahnih kan kan zuk kal thla a, tah chuan Reverend CB Samuel a khan heti hian a sawi a, sap pawn ka sawi emaw Mizo tih ka let lo. Reverend CB Samuel a chuan heti hian a sawi a, Many churches in India in the process of trying to be relevant with the young people ends up entertaining them. India rama kohhran tam tak chu an thalaite mila khawsak an tumna lamah, an thalaite mila awm an tumna lamah, an thalaite lo chawk hlim ringawt thin a tia. Khati hun lai takah BLKTP conference kan nei lai kha a lo ni bawk sia. Kan haw tur zan kha Sunday zan a nia, Hyderabad airport ah khawn ka riak a, lung lo la phal lo zui a, kha chu a tuk zing dar vela flight tur ka dar 10 velah ka thleng tawh a, Hyderabad airport ah Mizo tumah hmelhriat pawh nei lovin bang bulah hian ka riak a, tah chuan KGP conference kha a zo a, Status te ka en thla a, aw pakhat tal in hlawkna an chan thu hi ka hmu duh ni, Lalpa khawngaih takin Pakhat talin hi buh pakhat tal hian pa pawh hran chak tih ka hre duh e ka ti a, mi sei ta sen kha a nuam leh ri awm lam pang hlim khan e a enga ka lim tih deuh anga an se an en an englo na vel dawn e takna reng reng nei lova fel ka mi inkhawmpui zawh a KTP chuan inkhawmpui zawh in fellowship kan nei thin a hlawk thu reng reng ka nei lo a ni chulai tak chuan e thuziah nge ngai ka ti a vanglai ni chhuah turin tum thil KTP tih huaisen deuh hian ka ziak a. Khati hun laia Central KGP leader Rev. Doctor Rosil nena hnenah ka han thawn a, hei vang lai nia i ka hriat lut ropui pa ni chung chuan ka inhre sa a. Tumṭhelh KGP ti chu vang lai nia ka chhuah ve dawn asin ka ti a, Pu Rosil nena ka hre dan tur chuan nikum nge nikum hmasa, hei nikum hmasa maw, rinna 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 humhim rinna humhimna apologetics lampang ziaktu Presbyterian puitling zirlai bu ziaktu kha nia Rev. Doctor Rosil nena chu. Nikuma kan Central KGP Tumṭhelh KGP tih chu ka han thawn a rawn reh vang vang a, a hnuah chuan min rawn reply a, he thu hi chhuah nge nge chi ni, thalai ten kan mamawh dik tak a ni, amaherawh chu vanglai nge chuan chhuah suh ang che a ti a, a chhan chu vanglai nge chuan sawisel tur zawng reng reng mi a awm dawn a, chuvang chuan KGP sarkal ah KGP level ah pe chhuah ang che a ti a, chuvang chuan. A thupui pawh thlak turin min ti a, tumṭhelh KTP tih chu an la deuh lutuk e tia. Tlema kan history te ka phuar a, kan thil tum pali te KTP na thil tum pali te kan neih te pakhat te te ka chip thla a, Bible study a hmain kan lo nei thin, vawiinah kan nei tawh lo, thil hrang hrang ka kan chip thla a, a thupui pawh thlak turin min ti tak a chu in enfiahna darthlalang tiin ka thlak a, tumṭhelh KTP ni tawh lo va in enfiahna darthlalang tiin ka thlak a. Bial KGP leh a theh lut a, an duh vak lo mawn le aw ka tia, an reh ta vang vang sia. Thla ni thla thum hnuah khan min rawn reply a, kan veng KGP leader hmangin min rawn reply a, Pu Micky-a. He thui bial KGP lengah hian chhuak ngei ngei chi ni hi, nimahsela thui lutuk a, phek khatah leng tho si lo va. A handwriting kan tih te chu ka leng si lo chungah chuan tlemin a thupui hi a rawn kai tawi deuh la, kan lo chhuang leh tih a. Mahse ka ka kai tawi phal bik si lo va, fun tin dawn si lo va. Chu mai piah lamah thani tha tum hnua rawn reply a nih vang khan thupui dang ka lo ziak ve leh teuh tawh a. Vai ho hnen atanga leh thawn tih te, dar in a zel mawp te te tih te, Isua hmung zui lo ang bawl tih te, a series ang khan a lo awm hman tur a ni thani chung khan a rawn reply leh meuh chuan chuvang chuan ngawi teh. Hemi hi ka thei lut a nih chuan a thing bai dawn tlat. Nakinah a lehkhabu ang lo rawhin thei ka tum tawh tho a, zir ka tum tawh tho a, i ti chhuak rih lo mai ang ka ti a. Chuvang chuan a hnuah tikhan a series angin ka ziak a, Themhina tlawm khaikhawm thu chu hmangaihna avanga sawisel a ti lo ni ta. Hmangaihna avanga sawisel a ti lo ni a. Nimahsela a thupui tur, a lehkhabu thupui turin ka lo hre lo a nia. Sawisel tu tan mit kha la piang lo a ni. Tun kumah khan January thla eng khi nge a lehkhabu thupui nia maw ka tia, Pathian rawn chu ka tawngtai a, thenkhatna thupui pahnihna thlarau sek hi nia, thlarau sek hi ka ti mai dawn lo le ka tia, gym atanga thil tawn a nia, gym ah hian gym kal ho ro ro pawh hi kal tak tak leh kal tak tak lo an awm a, gym kal ve satliah an awm a, gym a kal tur rawn sik haw an awm a, inkhawm an awm a, inkhawm atanga thlarau rawn sik haw an awm a. Vawi gym-ah te pawh hian dul kiar deuh deuh pawh kan awm reng ve thei bawk a, kei pawh dul kiar a gym-ah kha maw kal ve mai mai haw hnu a insum ta lem lo a pawh kan awm a ni. Biakinah pawh hian a hun laia Pathian rawn fak haw hnu a thlarau lama dul kiar insumna zau hre lo, thlarau lama calories burn ngai a ti dawn mi? Khang te kan awm a, chuvang chuan thlarau sik hi ka ti mai dawn lo le ka ti a. Mahse ka pa hian i lehkhabu pakhat laka a nih kha a awmzia lo ti khan ka naupang chian tuk a. I lehkhabu pahnih tal hi chu thupui ngei a pui thu deuh han ti ve teh a, takah chuan thlarau sek tih chuan thlak ta. Chuan Isua chu zui lo rawn bawltu kan ti mai dawn rawn leh ka tia, tawngtai vang vang ah ka nghak a. Chuan January thla tawpah hian hei Ua Denga PhD Physics ti lai mek a awm a hei, a lehkhabu pakhat khawvel pawh pawr ti tu tih lehkhabu hi ka haw a ni. Tah chuan Communism chungchang vel hi ka chhiar a, chulaia chumi lehkhabu ziaktu chuan Communism Mizo nena kan lo hriat loh zia Communist leh khatiang vel Karl Marx philosophy chungchang pawh ka chhiar a ni. Communist, Communism han tih chuan Mizo te pawh hian kan a lo va, kan lo sawi sia lehkha ringawt thin a, a ti a, kha lehkhabu khan a leh a a hnen atang lehkhabu ka hmuh khan. Chulai pawh chuan khami zing khan ngaihtuahna kul lut tak ka seng a, Communism hi Mizo hoin engmah hmang hre lo hian engmah hre lo hian kan lo sawi sia ve ringawt thin a, a nihna phung, a nih phung tak hi Kan hriat thin a ngai ni. Mipa ngaiah chuan communism leh communist ram ang chi te chu a thil a nih phung tak tak hriat hi kan sawi sel thin a, chuvang chuan a pawimawh chu nge a sawi sel phut a ni tak a. Enge a nih phung tak hre lo hian thil kan sawi sel thin. Vawinia pawh hian he lehkhabu ina a sawi sel ber tur chu nge Isua hnung zui lo rawngbawltu fian riala Pathian nena inbual pawh nei lo. OB lo ni ve thin te, committee member ni, thlarau a kaihhruaina pawh dawng ngai lo, thlarau thianghlim kaihhruaina pawh dawng ngai lo, rawngbawla chet te i sawisel dawn a, tawngkam pawh chau chu lo duhtui lo deuh hlek pawh ni mai thei. Nimahsela sawisel tu tan mit thlir chungin he Bible hian enge a sawi? KTP a, TKP, SAY a, PYD a, enge kan tih thin ni lovin he Bible hian enge a sawi? Sola Scriptura ti chungin kan hriat atang kan tan mit kha he Bible mila kan siam reng kha a ngai lo a ni. Chu chu he lehkhabu rawn pian chho dan chu a ni a, Pathian zara tichuan sawisel tu Tarmi tih chu a rawn piang a. He lehkhabu hian thil tum pathum a nei a, thil rawn tar ran tum pathum a nei a, a tawp nan mi zui khan, mi zuite khan chiang tak maiin a rawn tar lang tawh a, ka thu uar em em chu Calvary Cross aiin Calvary tlang leh chhe vel buaipui kan tam. Chu chu rawn tar lan tum pakhatna chu chuan nge sawi tum? Thutak va buaipui si aiin a activities a nih leh lawm dan te, a drama leh a group night tih ang reng leh thil hrang hrang thutak behbawm ang chi buaipui kan tam a ni tih rawn tarlan tum pakhatna. Pahnihna chuan fianrial hun Isua Krista nena inpawlna pawh nei ngai lo, OB ni ta, Isua Krista nena inpawlna pawh la nei lo, ni khata Isua Krista tan pawh hun dah hrang ngai lo committee member kha ka rawn sawi sial dawn a, pathumna chuan Bible study, Pathian thu zir pawimawhna rawn tar rawn dawn a ni, ka ti nge? A chhan chu Mizo te chu hei kan thil uar em chu Philippi Bungli chang sawmah chu kan uar a, Mi chaktu ah chuan engtik ka ti thei? Thenin football ah te kan hmang a, duh duh dan kan hmang thin a ni. Football ah leh lehlam team ten mite chaktu ah chuan engtik ka ti thei? Lehlam pawn lo ti ve tho bawk si. Buai ka thin a ni. Engati nge Bible study pawimawh thin chan chu Bible hi a context, a hun laia thil thleng hre chung leh hre chung leh a content, a chhung thu zawng zawng a bu in enge sawi tur, kha bu khan enge sawi tur. A context, a content hre chu Bible kan hre a ngai a. Bible hi a context leh content ka hre lovin kan chhiar thin a, kan chhiar thin a, kan en thin a, chung chu rawn tih van thum a ni. Hei Mizote chuan emotional bias sap thu ka hmang tak a, pi leh pu te khan ilo hre thiam ula, keimahni a thawkna reng Bible chang te hi kan la vawm em em a, chumi chuan buaina a rawn thlen thin chu he Bible chang hi a hun lai mi ka tan enge awmzia, ka tan enge awmzia tih kan la lut hma thei lutuk a, ka nunah enge thu sawi tih kan la lut hma thei lutuk a, a hun lai mi te a khan enge a sawi a ni lo chuan a buai thlak dawn ta a ni. Hetah thilritu buk 12 chang 12 a Solomona'n thil zawng zawng i ziak zin a ni lo a, chuvang chuan zir hmasak pawh i tih sachawpna mai chauh tih te kha kan la chhuak a nih chuan mi lehkha zir lohna lehkha zir lohna an hmang dawn a, kha kha Solomona sawi tum a ni lo. A content zawng zawng a nih chuan enge sawi a tum? Zir hmasak pawh i tih sachawpna mai chauh mahse chang ber leh chuan enge sawi? Hei hi mihring kan chhan chu ni, Pathian thila thupek ka zawh loh chu Pathian thila thupek zawng kha Kha Bible pumpuina, kha bu pumpui leh kha bung pumpuina a sawi tur kha a nia. Chu chu chang khat kha kan lak chhuah khan a dik ta thin lo a ni. Chuvang chuan he sawisel tar mithian Mizotena Bible kan lo thlir dan chang khat chauh va la chhuak a, kan nunah eng nge thu a sawi leh kan duh dan leh kan ngaih dan hrula Pathian thu kan sawi thin te pawh a rawn sawisel dawn. Chu chu kan rawn sawi lawk dawn nih chu. Le, a thu tlang kawm nan he lehkhabu hian hriatna ah chauh min tha tir tum lo va, kha kan thu hriat ten kan nunah nghawng a nei zui a, kan nitin nuna thlak danglam nan a tum a ni. Dear Modi chuan heti hian a ti a, The Bible was not given to us to increase our knowledge but to change our life. Bible hi kan hriatna ti zau tur ni lovin kan nun thlak dang kan nun a thlak danglam nan a pek kan ni. He lehkhabu pawh hi chutiang chiah chu a ni a. Inchhiar a, inkeu a, hriatna chu ti zau ve i tih ringawt a nih chuan he lehkhabu hian a tum a hrilh a ni. Greek philosophy te, logos te, khang zawng zawng te kha kan chhiar a, hriatna chu ti zau ve te kha a ti vak hle mai a, tia kan tawp a nih chuan he lehkhabu hian a tumah a hrilh dawn. Kan hriatna khan kan nunah pawh a neih zui a, kan nun dan thlak danglam hi he lehkhabu hian a tum a ni a, chu chu Bible ṭanchhanin a sawi dawn a ni. Winner kal zawng zawng leh chhiar tur, chhiar lo lo la chhiar tur zawng zawng te, i zavai Isua Kristan nangmahni nuna danglamna hre theuh theihna turin Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Ka lawm e. Mahni fate an nih vang pawh ni chuang lovin kan sawi duh chu hemi a zirna academic pangaiah pawh hian a bei nasa em em mai a. Gold medalist turin a pa leh chu an beisei deuh a, marawh chu tluk lo vai pakhat ka nei a tia, chutiang khawp chu la zirna pawh hian in a advance a bei nasa a, a hun awl zawng zawng hian lehkha a chhiar a, inrinni angah te pawh hian a awm mai mai ngai lo a ni, a sawi ang khan Bible a chhiar paih a, thil lehkha pawh a chhiar zau paih a, a zirna hi an tui a, zawng kal chi kha a ni a, tin Pathian inrem a tih phei chuan. A chhungkua hian kohna chana chu Pathian thu BD zir turin a tet lai atanga commitment an siam a ni a, Pathian inrem a tia an kal thei a nih chuan a graduate hnuah hian Pathian thu lampang te pawh pawi an tum lo a ni ang kha a chanchin a tawi te kan bel duh a ni. Ka tunah chuan lehkhabu release na nei turin Upa Lalramawia Ngente kan sawm ang a. Ani hian lehkhabu hi min release sak ang a, chumi piah lamah chuan thu a sawi duh zawng te pawh a sawi thei tur a ngai ta ila, tunah a mah in sawm ang. Sain inkhawm hruaitu lehvuina lehkhabu buatsaihtu Bena, a nu leh pa te, chhungte, pa te nu te, a thian deuh zawk zawk te, ka lo kal khawm chu kan lo kai sang hi ka hmuh cheu a ni. Lehkhabu kan tlangzarh hmasa ah chuan eng emaw sawi duh ka neih te kan sawi chiang a, tlangzarh chhung hmangaihin tlai thu te lo hming tlai a, eng a thu kha rawn chho ve si thang a, aw heng lamah hian tunah hian ka la rawn tlai a chu se la, tichuan midang ka rawn tlai tawh ula aw in hmeh. Benjamin Ramtlansanga Ben Ralte lehkhabu pahnihna sawiseltu tarmit tih chu chhiar zawng zawng ten thlarau lamah te rinna kawngah te hma sawm theih nan Pathian in malsawm ngei theihna turin lawm takin Pathian ropui nan ka tlan sa e. Ka rawn tlan chhoh lai te chhiat lai khan chuan in tur hi a kal dawn thei ka hre lo va, ka rawn thleng a hei Pu Sinin Thanga te nupa ka tan chuan ka u te anga ka lo en ve. A hma tang daih tawh a thu leh hla lamah te thil dang dang a min duhsak tu te kan hmu hmasa ber a, chu chuan min ti zam ang reng khawp mai a, tin hei kan sar Doctor Upa Doctor Lalintluanga te an ni Mission Veng lamah te pawh Synod program thlengin kan lo tih ho a min lo kaihruai tu kan hmu a, tin mi dang dang ka thiam te tin Pathian rawngbâwl pawimawh tak tak te leh Bena nau te ho te hi ral atanga ka hmelhriat ve nia chuti laiin Vawiina lehkhabu ziaktu Bena'n min an duhsak hi Pathian khawngaihna a ni tih ka hria ka lawm tak zet a. Tin, he lehkhabu ka lo en ve na avangin min duhsak niin ka hria a, chuti lai chuan ka inthlahrung khawp mai a. Bena hi a thusawi ang chiah khan mi hmanhmawh a ni tih kha ka hria a. Lehkhabu hi a soft in min rawn pe a, ka lo copy khan Word a rawn dah kan copy a, page maker kan dah duh khan a inzawm tak mai si a. Word a ka edit sak chuan ka edit fel tawk lo vang tih ka hlau si a, a inzawm kha kan phawrh then ta a. Keimah Word eh page maker ah khan pek zat hming chuang a nia. A ni lai ka birthday ah English ka duh nia rawn ti sik mai si a, kei lain hmun ka lo pe tam lutuk thei lo va, a mar chu thenkhatna leh thenhnihna erawh chu ka inhman a, midang hi lo entir mai teh a ti a, hei Miss Nunlovi te hoin an lo buaipui zui niin ka hria a, chutianga mi hmanhmawh a ni a, chuti rual erawh chuan a thuziak kan chhiar khan a hmanhmawhna erawh chu ka hmu ta lem lo va, chulai taka split personality kan ti dawn nge ni? A taka hmanhmawh em em si a thu ziak muangchang a chhir a chik ngai ang chi ziak tur ziak kha a ngaih ka hmu lo thung si a, chulai nun ropui tak mak tek mai chu kan hmu chu i ka lawm khawp mai a, a lehkhabu hmasa ka sang ni 22 a a awmzia lo tih kha a ti chhuak a, a ti chhuak tih ka hria ziak tih ka hria i Miss Sweetei ka va zawt a, Miss Sweetei hna nau a nih thu te, hetiang lama mitui tak a nih thu te. An sawi a, tah chuan Bena hi ka be pawp ta a ni hian min ngai pawimawhin kan inah rawn be fang fang a ni. Ka lawm hle mai a, kan chhiar a, a awm zia lo tih lai kha a hmang an sawi tawh ang a, tunah pawhin sawiseltu tarmit tih lehkhabu hming an rawn hmang a, a awm zia lo an tih khan eng awm zia tak hniam chu maw tih kha ka chhiar chak a, khat atang khan keimah hian Bena hi I a lang tlat mai ni, thlarau mi tawngkam takin a lang ve tlat mai a. Naupang te sina thil tawn zawng zawng te, science background a nih atanga ama nuna thil insual chi hrang hrang a rawn bo chhuahna leh a tawpa Pathian thil tih theihna a rawn hmuh thu a rawn ziah kha lehkhabu chhah ni lo mah sela ka nunah hian thu tak thu a sawi a. Eng emaw remchang ka nei ve ah pawh he lehkhabu ve chhan hian thil tam tak remchanna ka lo nei ve tawh a. Chutiang lehkhabu ziaktu chuan hei Pu Rammawi Intiani chuan lehkhabu ka buatsaih leh min lo ensak leh thei ngem a rawn tih khan ka hnial ngam lo a ni. Chuvang chuan thei angin ka lo en a, a sawt chu ka chhiar vek a. Tin, amah pawhin a changin a rilru rawn thlakin chulai chu siam rem ang hmiang rawn tih te pawh a nei a. Chu chu ka chhiar chak em em mai a, ka chhiar chak ang takin hei lehkhabu hi a lo buatsaih a. Siam khan then li a ni a, thenkhatna leh then hnihna ka en hman a, a thumna leh lihna erawh chu ka en hman ta lo va, amaherawh chu sawtin ka chhiar a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh a. Chutah chuan ka hmuh chu mi Sweetling kha a tui deuh ah khan rawn sawi tawh a, he lehkhabu lehkhabu na mai ni lovin ka hria, Zoramin kan mamawh a ni. Tunlai hian lehkhabu ngaihnawm tak tak mi fuihphur thei tur motivational books kan tih ang chi te, inspirational kan tih ang chi te tam tak kan hmu a, kei pawn ka chhiar thin a, mite pawn an tuipui an hlawkpui a. Amaherawhchu he lehkhabu kan en hian. Tunge min motivate tu dik tak ni tur? Tuin nge min inspire tu dik tak tur tih lai hi keimah pawh zawhna lo awm thin, ka rilru awm a ni a. Chu chu Bena leh ka pawh hian chhanin a awm a, ka lawm hle a ni. A chhan chu khawvel thil min chawkpurtu thil tam tak kan zawng a, beidawnna ruama kan awm lai min tihlim tur kan zawng a, chu chu motivational thil tak tak te pawh kan inpa kan hlimpui a, kan lo phur phah a, hma kan sawn phah lo awm. Amaherawh chu Pathian thu nunga motivate leh inspire kan nih loh chuan kan nun hi a lo tlo lo zia he lehkhabu ṭhen hmu chiangin pen hria a, sawi ka chak a mahse ka sawi thiam si lo va. Chuvang chuan true motivator he lehkhabuin ka hmuin ka hria a, chuvang chuan ka a lo en lawk tu ka ni hi ka lawm em em mai ni. Tin, Bena ang hmaichhan a infakna ni lo sela, tunlai khawvela thalai ka neih ka van lawm em. Tunlaiah hian mi tam takin min tilawmtu tur, entawn tur kan sawm a, Amaherawh chu he lehkhabu kan hmuh ang hian entawn tur dik aiin entawn tur dik tawk lo tha ve tho si tak tak hian kan rilru a hruai a. Chuvang chuan Bena hi ka rilruah chuan Pathianin Timothea a rawn ve ni tih hi ka rilru awm a ni. Tin, a rawngbawlna a status te pawh i ka lo en ve zel a, chutah chuan Bible study a ama rualpui a ai naute pawh nia chang chuan a ai upa te pawh hi A hui khawmin ka hria. Mahnia mi Sweetei nena ka tia, ka chhuang em em a ni. Chu chuan mi thil chik mi i active a ni tih kha a lantir khawp mai tih pawh ka preview nual tawh a. Ahh tumah hian min rawn ka preview hma min rawn hmuh ka hre ngai lo a, a style a dang khawp mai a. Amah chu chu chuan thil a ti tak tak a ni tih kha lantir a, ka nuih kha za bawk si ka lawm ang reng khawp mai a. Mi Sweetei e khaih kha. In lo in a brief a ni maw? Ka hriat em pawh em kha zak khawp mai a. Chutiang mi chu ni. A lehlam an chuan chutiang mi chu kan mamawh ni. Thil ti mai mai lo kan mamawh tawh. Pathian thu ah pawh ti mai mai lo hi kan mamawh em em hian ka hria a. Tin, Bena hi thusawi leh Bible study lamah ah Pathianin talent a pe a, chumi piah lamah chuan amah pawh hian a phur chhuakin ka hria. Talent hi kan ti pung lo tlangpui a, Bena erawh chuan a ti pungin ka hria a. A chhan chu public speaking kha lam tluang life skills ho ina public speaking competition ah inter college ah pawh pahnihna rawn ni a, pakhatna pawh ni sela awm viauin ka hria a. Chu chuan thusawi mi a pian telin thusawi mi a nih ka ring lo va. Ama Rochua Marthe te Pathian min chhan a, a rawn tir atanga thusawi theihna rawn nei te kha a entawn tlak ka ti em em a ni. Chuvang chuan theihtawpin lo ti zel se ka duh a, a bu chhiar hmasa ka ni ka tih kha. Chutah chuan keimah pawh hian inzirna atan ka hmang chho mek a ni tih pawh Bena hian min lo hriatpui sela ka duh a, Pathianin hma la sawm nghal a ni tih ka sawi duh a ni. A chhan chu a sawi ang chiah khan Bible study lam hi kan kan lam chhi em em mai kan thu thiam lo va, commentary kan ti ang chi leh Bible study hrim hrim te chu a thlarau lo nia ngaihna Kristianna khawvelah kan awm a ni. Amaherawh chu kan inhnialna thu kan sawi sual te leh kan sawi him tawk lo zawng zawng te hi han thlir ang thlir chuan Bible kan lo chhiar zir chiang lo a ni. Chumi a pawimawhna zawng zawng chu Bena hian he lehkhabu sawisel thu tar min piah hian a rawn dah a, a rawn dah mai ni lovin min min rawn kaihruai nghal a, ka chhawr em em mai ni. Tin, a dawt leh a ka duh em em chu counselling hi a ni a, counselling hi kan mamawh em em, mamawh lo ni hria pawhin kan mamawh a ni. Chumi counselling process a kalphung dang a step hrang hrang te mawl tak maiin kan hriatthiam thei tur angin he lehkhabu ah hian a rawn dah a. A dang, a sermon dang, Nova chungchang te, Joba chungchang te kha chu thuhran ni sela sawi pawh ka tum lo va. Khami thil pahnih hrang ringawt pawh khan he lehkhabu hi lehkhabu hlu tak a ni tih a chiangin ka hria a. Ka zawt chiah lo na a, ka rilruah chuan theology a van zir ve nasa awm ka tia. Amaherawh chu a field ah a lut lo a nih pawhin amah hian a bei nasa hle a ni tih kha a lang chiangin ka hria a, a lawmawm ka ti a, ngaihnawm pawh ka ti. Hemi Ben-a nun leh a rawngbawlna lehkhabu ka chhiar lai ka rilru rawn lang chu England rama harhna rawn thlentu, anmahni an zirna hmun ngei institution-a harhna ropui tak revival rawn thlentu. Charles Wesley leh John Wesley te unau hi an chanchin ka rilru a rawn lang vek a. Anni hian Holy Club an din a, chumi Holy Club-ah chuan an zirlai pui mi tam tak te tikhan a rawn kal ve zel a, an ṭawngṭai a theih tawpin zuk leh hmuam leh thil dang chi hrang hrang laka inthiar thlimin Pathian thu an zir bawk a, an ṭawngṭai ho thin a. Chu an ṭawngṭai ho na zarah chuan khan University-ah khan harhna a lo thleng ta a. University-ah chauh ni lovin England ram pumah tunlai khawvela harhna chanchin kan sawi apiang a, England revival ropui an rawn sawi thin rawn che chhuaktute rawngbâwl dan kha mi ngaihtuah chhuah tir a ni. Chuvang chuan Pathian thahnemngaihna ṭawngpuiin beiseina sang tak a hnena leh thiante rawngbâwlnaah hian ka hmu a, Pathianin hma la sawm hmang a. Harhna dik tak he rama thlentu zinga hmanraw pawimawh tak a ni tih hi ka ring tlat a ni. Chutiang tur pawh chuan vawiinah hian Pathian hming duhsakna ka hlan ve a ni. Chutiang a hlan ngam tur pawh chu min pek thei a, a chhan chu a thuziah leh rawngbawlna lo hriatpuitu ka nih ve vangin. Tin, chumi baka ka hmuh lawmawm deuh mai chu he lehkhabuah hian Bena hian, Huaisen takin Pathian thu a nihna anga rawn tar chhuak hi ngaihnawm ka ti a, chutih rual chuan kan tunlai khawvela thalai te duh zawng tak tur niin ka hria a. Tunlai chuan kan thu chhe dan te, kan thu sawi dan te han ti dem dem kohhran tawngkam anga hawihhawm taka thu khuang deuh hlek han ti ai hian direct taka sawi te chhiar te kan duh tawh zawk a. Chuvang chuan thalai rilru takin ani pawh hian direct takin a sawi tum chu na deuhin a rawn sawi mai a, chu chuan a chhiartu rilru pawh na takin a khawih ta ring a. Han lap kual vel a tum lova word play amarawh chu a hmangtu te ah Pathian in malsawm ngei ang tih ka ring tlat a ni. A tawp berah chuan Bena nun leh a rawngbawlna hi ka ngaihtuah thin a. Thil harsa ber niin ka hria. A hmingin upa kan nia, upa te chuan pulpit ah te thu kan sawi a, khawilai hmunah te maw kan thu ngai chang a thusawi pa kan sawi a. Amaherawh chu an ni erawh chuan campus ministry rawngbawlna personal evangelism hmai chhana in rawngbawlho na te, a lehkha zirpui te, a thalai pui te zinga rawngbawltheihna Pathianin a pe hi a ropui ka ti a. Chutih rual erawh chuan khatiang a rawn bawl tur khan amah pawh a inpek hi ropui ka ti a, fianrial nun a rawn sawi te phei chu ka zak a ni ka chhiar lai hian Pathian tan hun ka pek lem zia ka min ngaihtuah tir a, chumi rual vek chuan pe tur ka ni tih min hriat tir a, counselling lamah pawh rawngbawlna tur a tam zia min hriat tir a, inbuatsaih lova kan lo tih ve chu min hmuh tir a, tiang chuan nunah hian a chhiartu nunah thil tam tak a rawn tarlang a. Chuvang chuan hemi Campus Ministry lama rawng a bawl te, a zirlai a zirlai pui te, enge chhungkua rawn bawl a har ang chiah hi ni ka ring a, Campus Ministry rawn bawl hi. Amah chu ni chuan Pathian rinchhanin taima thakin he rawn bawl ngai a kalpui a, a thian deuh zawng zawng pawhin inhlawkpuiin ka ring a, a hniak hnung zui zel tur pawhin vawilah hian duhsakna ka hlan cheu a ni. Chutiang taka Pathian duhmi, Pathian tana inpe, Lalpa tana hun thum hlan tawp mai. Mizo thalai tam tak zinga mi tlem te zinga mi Benan lehkhabu tha tak mai sawiseltu tarmit a lo buatsaih hi Pathianin malsawm sela, nasa takin hmang sela, copy 300 chauh ni lo eng emaw zat sem ral tham, hral tham lo buatsaih zel turin Pathian malsawmna ka duhsak a, Lalpan hruai nunpui zel rawh se ka lawm e. Upa Lalrammawi ngei te an lawm e. Le lehkhabu kha hei a man zat tur hi EU lampang hianin an lak chho vek avang hianin a release ni ah hi chuan a man zat ve tih te kha awm thin a, amaherawhchu EU lampang kha ka inbiak tel san leh vang hianin Cheng 2 tur aka vawi nia an tih hniam loh chu hreh ve bawk sia, cheng 180 in a duh tan a lei zui theih dawn a ni. Naktuk atang erawh chuan a man pangngai 200 in a kal dawn a ni. Hei kan zingah hian Bena helai college kalna a Physics department a an professor hriat ah lo tel a kawngin a thut la ding teh se kan lo hriat nan. Natunah chuan Darkar khat vel chiah chiah hun kan hmangin ka hria a, kan la hmang rei lo va. Eng emaw a lo kal te zing atanga thu sei lutuk ni lem lo helai hi rawn ding chhuak. Master of Ceremony Pu Lalrohlua lehkhabu release tu Pu Thathianpa a nau in bawk Rammuai Lian te book release book release tu Last Meeting te kan buatsaih tu Pu Lalrohlua te leh helai local khawm zawng zawng te Hetiang lehkhabu release na huna lan ve te vang leh in hun tak te lan hman vangin lawmthu pu ber hmingin kan sawi hmasa e. Hei vawi hnih lehkhabu kan release na ni ve ta mai mai a. Helai hmun hi ka lo kal thar ta ka lung leh em em mai a. A chhan chu 84, 85, 86, 87 a lai haw chhuah khan ka he college kan kal ve a. Hei EU te i sawi ri a, EU hi helai hmunah chuan ka kan din ka thianpa Kesap ka ni nen kan din a ni a, a kum sawmlina pawh khan min han sawm a present in min pe a, min a gift Changtu ber tho pawh hi min ti ka hria a lo awm deuh in ka hria. Tin, hei kan thingphun zo zai hi a lo lian em em a, kei pawh ka upa tawp hle mai ka inhre thei a ni. Heng laia thingding zawng zawng hi an phun deuh vek a ni. NSS volunteer kan ni a, NSS hun lai hetah Professor Thawng Chudhary hoin englai hi kan enkawl nasa a, he college hi nuam ka ti a, engthil tam tak ka hriat belhna leh thian tha tam tak ka chharna hmun te a lo ni bawk a, han fah vel te pawh hian a lung en thlak a, hei changtlung zawkin helai college a lo ni hi a pa hi ka u fanu kan upa ber hmeichhia chumi fapa chu a ni a, fapa ate hi ka u fapa a ni. Chuan Bena hian fapa a ni a, fa pahnih an nei a, aw an unau ate te hian fa pahnih an nei a, chuan sawi sual vek a ni. Tah chuan a lian a u zawk hmeichhia niin kan a nau a nau zawk Abigail hi Badminton player Mizoram ah pawh khan record siam tu ni kha hian a ti hming kha nia. Ten Ben a hi naupang te a ni chung hian kei ka lo chhuang ve em em a, ten amah pawh ni ngaina a i len hunah nge ni i tum tel tel ang vak ka tum lo. Bible ka zir anga tah chuan tun ang zel leh Pathian ram kha hma ka la ve ang an ti a. Chu chu ropui ka ti. Kan vah chhuahin Pathianin kohna in nei ngei niin a hria a, Aizawl Theological College ah chuan Pu Dawmsiam Venghra a awm lai khan ka va dil ve a, ka min lo la a, amaherawh chu ka la nuih dawn tak tak kha chuan harsatna engemaw kha ka lo nei ta a, kan chhungkaw lam atangin ka zir thei ta lo a ni. Tin, doctor a training mek bawk a, khatiang ang kha an ni. Pathian ropuina atana an inpek tur ka hnu hi kei chuan ka thil lam appreciate lam ka nei lo. An fate hi kohhran lamah an kai lut tlat a, khawvel thil lamin hmun a chang ve lo a ni. Chu chu Pathian malsawmna keimahni chhungkua pawh niin ka hria a, a ropui ka ti. Lehkhabu a ziakna hmasa ah khan kan kan veng indoor stadium ah khian tam vak lovin kan release a, a mak ka ti a, ani heti lam zawng a kal ta daih kha ama rawh chu hei alo kal zel a, vawiin a kut hnih na tawh sawisel tu tarmi a han chhuak leh thei hi a mak a nia. Pathian thu zir dawn leh Pathian tana inpek dawn tak. Tin, huaisen te pawh a ngai a ni. Vawiinah hian missionary atana a in training na chho zel pakhatah kan ngai a, chhungkua pawh kan hlawhpui a ni. Chu chhungkua member engemaw zat kan lo tel a, a ropui khawp mai. Thil tam tak sawi tur a awm a, ani hi tunah a tlangah a kal mek tlang chhip a lawn ṭep a, bak BD te an zir chho ang a tihian an zirna lamah thil an han buai viau dawn a maw ka tia, topper te lo ni chho zel a an pu hei Atea fate pawh Atea fate pawh chuti zel chuan Pathian malsawmna an hmang a. A hmasa a hmuh hmasa dan hunah chuan a laiah Isua an dah a ni a chhungkua hian. Chutia enkawltu zel tur chuan Ate Bena nu Eli hi kan mo nu hi kan fanu hi a hruaitu a ti a ni. Ate hi chu aw mai a ni, a tlang autu a ni a, inchhung lama lo enkawltu leh Kawng dik tuah awm tak tak tur chuan nu ten pawimawh ang bawkin Amy hian a mawhphurhna a hlen chho zel, a hlen mek niin kan hria a, kan lawm em em a ni. Amy hian kawngah hian kan sawi ve mai mai a ni. Sawi tur tam tak ka nei a, mahse ka sawi rei lo ang hei ka Tute kan fate hian sawi leh an hlau a, mahni chhungkua an inhmukhawm a, khulai picnic spot pakhatah pawh ah chuan thu sawi turin min sawm a, ka sawi ve leh rei leh kha an hlau em em mai a, an rin aiin tawiin ka sawi a, an e deuh viau mai a, vawiinah chuan a awm tawk tein thu ka sawi ve ang e, ka lawm e. Lehkhabu release tute, a review tute, thuinserhmangtute leh kan naute pafa He rama panga chhunga hlawhawm hle mai a, ka ni sawi duah chu sawi tura ka inrin lo kualin Bena han lehkhabu ziah chu kan la chhiar lo na a an sawi dan atang khan kan nu hnenah khula hawi kal Juliet i thu a, aw kan nu hnenah e a pui hle mai a ka ti a, a pui ka ti tak zet zet. Tunlai thangthar thalai thinlunga khatiang ang rilru pu an awm thei ngai kha a va bak ve tih ka ngaihdan lo a ni. Chu chuan mi tilawm khawp mai. A pa te ho naupan lai te ka min thla awm a, kha lampang khan sawi dawn ila huat thu chu ni miah lo mahse lang mak in ti dawn sia sawi lo ah tlak mai ila. Ka rin phak bakin an fa te an enkawl chhuak tha leh Benan hetianga thu ropui thu ropui thu tha a ziah chhuah theih mai a, mahsela chumi ziak chhuak ringawt lovin chhungril atanga rawn irh chhuak a han ziak chhuak kha a ropui ka ti em em lai chu chu tak chu ka lawmna Kan thinlungah keimahni chhungkua, kan chhungkua nih dan ni hi hei kan chairman a pa te ka pa te unau an nia ka ti zawng kha. Chuvang chuan keini chhungkua thlah ka la hetiang anga mit tak lo zi chhuak hi Pathian malsawmna a ni. A lawmawm ka ti tak zet zet. Tin, ka tawp dawn tawh a. I lehkha zirna Pathian thlarem chungin hlawhtling takin zir ang che. Khawvel hian thiamna finna Pathian ṭih mi hi a mamawh a ni tih hi lantir ang che ka lawm e. Te pawh ni nge a pa hi a duang thar chu a ni lo ang a, sawi turin a nei ve nual mai thei a, a pa hi an sawm ang a, chuan a pa in a hun a hman zawhah chuan hun serh hmang tu leh hun a hmang tawh a, a tawp a tawngtaina han tlin loh chu a nih in ka hre chiah lo va. Upa Vanlalhruai Ramtein tilai atangin. Malsawmna in helai kan hun hi min khar sak dawn nia. Hun a ṭanpui a kan sawm a, hun a hman zawhah sawm nawt ngai lovin upa kan rawn hruai ran te a rawn ding zui dawn nia. Aw, sawi tur ka ngah lo a, ka inbuatsaih lo a, lawmtu sawi kha ni mai a, chhan chu min lo kal hrim hrim a hi kan lawm tawh a, chulai an sawi vat a kha kan lu a lang lo a, tin programme a hi tunlai kan sawi tawh a eng a ti tawh lem lo a, darkar khat vel khum kha kan rilru a awm a. A darkar khat velah kan ching thei a, a lo awm khawp mai. Vawiinnia kan hnuan lam chhuah ka duh a, an hming kan la lam loh te, nula la nun kim kha a ni kha then thumna leh then nihna kha a bela kha en dik sak a, then khat leh then hnihna kha chu kha an sawi tawh a. Tin, kha an professor Hriata kha a bik takin Bela hi an motivate khawp mai a. First sem a kal khan a mark kha a tha ve ang reng a, chuan an college a an professor te hian room an ko lut a, cheng zanga an lo pe a, a pa gold medalist turin min hauh a, ka thin eng em maw a tia a ti phur khawp mai a, first sem exam zawh a mark kha chu chu hei Sakhiana ten kan fapa hi lo fuih thiam khawp mai a. Chu chuanin a college kal pumpui hi a fight chho ve a, vawinia a tum ang ram erawh hi chu a tlin chiah dawn lo a, erawh chu a sang kualah hi chuanin physics department ah hi chuan a awm ve hmel a, engemaw six sem velah ten che sual viau te a ni loh chuan chutiang ang a awm theihna chhan kha helaia college ah an professor ten an lo fuih thiam a, vawinia na bik tak chu lawmthu kan sawi duh a, tin. Vawinia veng chhungah hei Presbyterian Kohhranah chuan VBS kan tia naupang Bible School zirlai a ni min leh vawiin an ti a, kan thiante tam tak an kal thei lova, tin veng chhungah lungphun an awm a, tah chuan engemaw zat an kal bawk a, tin a chin khan program an tan dawn tan tir lai khan kan vengah kan rawngbâwl ni pawimawh tak mai inchhiat an boral leh bawk a, helai awm tawh thenkhat te An han chho leh a, tiang vel chu kan ni a. Tin, helai Pasuma College lai Seminar Hall nih vang hian veng chu kan then rual tha pawh an sawm chiah ngam lo va, chhan chu a zu far deuh hlek a, lirthei a zu kal te ngai vangin a tlem a kan ngam thlak tawp tak tak leh keimahni chhungkhat pawh kan insawm a, a vengah chuan kan sawm ang ang te kan ten kan ngai pawimawh a, a kokim tak an kal thei te, tin, Bena thian te, EU lam ten An min piah lam atangin engkim helai hmun hma ten an tihfai sak a, a tul tul a ei tur in tur te an lam khawm a, engkim min tihsak a, Vawimnia pawh an kal hma a, a thian a rawn buaipui te chungah te, a student puiah te lawmthu kan sawi duh a, tin helaiah helai hall hi hei principal kan dil a, principal in phur takin phal takin min hman tir a, Vawimnia a hall enkawltu te. Hei holiday lai ten keimahni avang ten an kal a nia, an chungah te pawh lawmthu kan sawi ni ta sela. Tin, min hruaitu pa hi chu a hmel atang hian lawmthu sawi a ngai bik lo chu a ngai ila kan in ang bawk a ti khan tawk mai sela. Hun serh hmangtu upa rammual zadeng te, book preview neitu Lalzuimawi Tlau te, tin lehkhabu min release saktu leh amah promoter kan ti teh ang. Pu Rammawi a ngelte chungah lawmthu thinlung takin ka sawi a, vawiinniah hian kan khawm zawng zawng te lai hian thingpui te kan buatsaih ve a hmingin kha kha function chungah kan intlang dawn nia ka lawm e. Pathian thlanglatna rilru reng reng a test duh khan in thinlung leh in ngaihtuahna chu Krista Isuah chuan ven sak seuh sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim tithei awmpuina leh kaihhruaina duhawm tak che vawiina Bena lehkhabu release na lo kal zawng zawng te hnenah hian Tuna leh chatuan thleng ila awm zel rawh se. Amen. Amen.